onzia chu kalngal mai lovin lenai chu aum le umlo pimoringi chu azota ma se pimoringi chuanin manila lam akirle dei to thu in alo chang onzia chuan mak ati hle a manila a achen hmuna tanga local chi ani thule aum mi alo thu chu ashilani chu tiang alo ni ta ka chuan pimoringi chu aril ru abuai tan nak maya achan chu lenai khanin manila lam apan ni tur angaya are mak dana ngai thatakin alo to mai kha ani manmo takin arthar in lama chuan onji tenen chuan kalin lenai omna chu pimoringi chuanin arthar hnena chuan ashiat le shiat lo azota ma se arthar chuanin anin biak nun berna atang chuan lenai chu manila kaltumani thu ba ka shiat lo thu in alo chang ma se pimoringi chuanin onjian manila achen hmuna po lenai chu aum lo thu ashil dan te chu asoya onjia anti pa chu manila a lenai bial patharani thu asoya afanuina achunga athil ti te awang chuan thu pha achoi ngal bukani mun pakhata chuan arthar chu lolangin papakhat len no siam thamek lam chu panin lenai omna chu azota kut athak ngal bok lenai chu mun pakhata hian lo tron betin chanpui tu hi alo au chiam chiama anuwa chuan arthar chu lo kalin athom no in thlakna tur le ei tur te chu aron ken saka lenai kianga chuan athu thlave ngal lenai chuan in mitenom pa kachunga hian eng thil tenom nge thentir tuma tina zota lenai arthar na roi bodan chu aron langa manila lama let le atum ni ania arthar chuanin lenai hnena chuan longdang eng ma local tur anom to don lo thule ama chuan a roi thei don tur thu chu asuya ama chu ringam tur le atina don lo thu soin lenai po chuanin arthar chu alo ring vele mai ma se longa han chuan chu anu chuan arthar chuanin kholam chupan pui to lovin mundang de a chuan a roi ta a lenai chuanin arthar hnena chuan trapur chung hian arin na chu ti chalo turin angen ma se arthar ero chuan lenai thusoi chu angai sakto hau lova lenai la hlau thong takin atrap patrap to mai tranpui tu tur chu awin orol top top chuan atre ta vak vak maya ma se rilruke som vek to arthar chuanin ama phachan tu tong chu ngai thak sak atum to hau lovani sin pa ngai churon lang le in lenai chuanin arthar hnena chuan ama chu chu akal tir sham turin angena ma se arthar ero chuan fin kherek chhual lo tur le tlan bo chu tumboi hau lo turin acha lenai laka chuan tongkam tha po mang du to lovin athil ei tur pek chula a ei mai tur chuan atia miten omnu ti in tongkam anei zui bokani anuwa chuan arthar chuanin lenai chu themin ei tur hian atilia beisei anei de unge nia lenai chu aduat sot khop mai arthar hnena chuan lenai chuan khongain helai hmuna tang hian chuak to ang ti in a dil le a ma se arthar chuanin helai hmun hi anuam lom are a minti boy tu anom lo boka tina suya lenai chuanin nang hi I azo vek to ni hi ati chuan artharan o ni e ka azo vek to nang ma awang hian ka azo vek chuan nang hi kata chawini ang lena tin thupe o tak chuan asuya arthar chu adu wang reng ni lo le lenai le khazirna turata na poisa amamo e ma wangin ami patpui hnena nge ataksa chu ashala rilruna tak chuan ado otok mai chu takara a engkim huama a in pekna chan chuan phatsanin mi padang hmangai le du aloni san le si boknen atok na hi arap thlak em ani arthar chuanin lenai du lo chung chu ati sa chakna chu ashitha ama ang khanin nuam po ati chia to lo chutiang bokin lenai tan po amangai tak ani thin lai kha chuan du le in thalhel takin anti sa chakna chu an thitha tun thin kha ania ma se tu na ero arthar chu a thalhel to lova a hlau em to zok ani arthar chuanin ti hian lenai kianga chuan asuya lekha izir theinan khan sanghaman chu atok lo wangin in sakna hmuna te ka in hloa anuwa scholarship an pomle taxi lo wang khan poisa inei to don lo ti ka shiatin karil ru a ema zirchon zam tir zel che ka du box si nen chumi awang chuan khwal zin te hnena ka taksa hial lanin ka shalta ti chuan soibel zelin thesis azia don tuma phei chuan poisa angai nem em awang khan damdoi hial azora ngai pha
voi khat po sabua police in min mana ani hnena chuan kapa adam lo awanga min kaltir sham turin ka ngena ma se ani chuan min ngai thadu lova adu dan anga kati masaka ngai thu shilin ani chuan ke kor a hlipa athil chu muam sak turin min tiluya asilai chuan min tin reng boxi adu dan anga katilavani chuan kanun na hian atwar theidon ti ka hriat awangin ka chia le thachhiat na hian du lo pumhlum viau ma se kati sak taringota annuwa chu mai chu du tok lovin min pong sual zui bokani ti in lung chetak chuan le nai hnena asoya chu tiang thua soi chuan le nai po chu alung chengang mai alo in hnit faya Arthur chuan in ron ko in ama chu amangai em thule khongai taka kalsan lo sham turin ati linai te in lam chu ron lang la in achung te chu an fanu bawawang chuan an beidong to hlea police lambeng te po thleng to in anin lama chuan alo kala enquiry te ron nain arang theang bera bo zui wat an tum thu te chu police chuan ashil bok chu ti lai tak chuan Arthur chu aron lang ve a ani ero chu alo dingoi reng thung Arthur le achian te hau chuan zunau chu an lo dom hawa an thian pa chu lo hnem ve in nula dang tam takanom thu chu an shila le nai chu thei ngila malam pan zai rel tum turin an ti chuti anin biak lai chuan onjia khan in ron muin Arthur in lama chuan alut ruta a in chunga thil te chu dap kwalin khum hnuaya le nai bungroni om tak Arthur na alo da chu a hmua chuta a hnung lama tang chuan Arthur chu aron lang ta thut mai onjia chuan in lo chhuah chhal ngalin engwanga le nai kor le phone te chu a in chunga om thei nge ani azota onji chuan in le nai omna azot bok Arthur ero chu alangoi reng thunga chuta achempui ken hmang ngei chuan onjia chu asa ta sia mai onjia chu loin dang ve ma se atang rei theilo a hnuwa chuan a hnuk chu a chat zui ta a Arthur po a hmaile kor ha ka te chuan thi chu a per pheng phung mai ani sin dang ron langin Arthur chu longa chuan chuangin tuipuya chuan onjia ruang chu a pei tha a lenai kianga chuan ron red da in thil ti sual mi alawang chuan aron omle to lenai po chuan in thathakin alo beve a chuta lenai chu in bual puin tuipui kama chuan damlai par chu in holo tak chung chuan an tlan tun le ta tun tuma chuan lenai po chuan in anomna apo ve ta devani chu thler kara chuan tu midang ma hriat puina lo chuan an ma ni in anin nei ta a Arthur chuan in chu thler kara anun pumpui man rala lenai kianga hun manadu thu chu asoya linai chuan in engei se omzia he thler kara hian kumkhwa om te chu ka du reng lo du thu sam te ka nei ve a nangma tan ngei po hian du thu sam te ka nei tel ve sin atia ma se Arthur ero chuan a phal lo bur mai tlai lamalo ni chuan Arthur chuan in achak le thlak lel em mai chu a thok le tran to a ma se lenai chuan in nuam ti na reng nei to lo Arthur chaw muthil lan chuan thoru themin chhuwa ruk chu atum ta a chabi chu lazal zalin a khethun na chu a phelta bom pakhat hian Arthur mu hi lai chu den hlum atuma chuti lai tak chuan Arthur chu ron harin lenai po chuan a bom ken chuan Arthur lua chuna vom popa alu po chu athinga zur mai lenai chu tlan chengalin Arthur chuan in a zui ve ngala anuwa chuan Arthuran manmanin ashoka chuan arek phaya thingfak zum chuan lenai chuan Arthurana ka chuan a chhun bok Arthurana ti po atal von maya chuta an pahnih chuan in buan zelin lenai chuan in thingfak ling chuan Arthur hmaya chuan a de saka Arthur chuan na atingang mai lenai chu longa chuan chuangin atinung ngala Arthur chuan in kalsan lo turin aron aw lom mai lenai chuan shom chu ati ve hle a ma se long chuan a in khal chuak lui ta thawa a hnuwa chuan a trap vak bok aril ru chu ana em a Arthurana zungbun abun tir te chu tuipui chunga chuan a the thadei bokani ti chuan lenai long chu tuipui jam diai pol riai chunga chuan omin salakap movie chu atop zui ta ngala ka video te minno thir sak thina wangin lom thu ka suya khongain like le share kha minno ti sak vele theu turin ka som ngal cheuni chakchuak movie recap thir tu zong te in zawai mangtha mutui vek ule